Chibai vek ule. Zanin thuvawn atan chuan Rom bung 12 chang li leh chang nga i lo ngaithla ang. Taksa pum khatah peng tam tak kan nei a, peng zawng zawng thil tih erawh chu a inang lo va. Chutiang bawkin keini tam tak ni mah ila, Krista-ah chuan taksa pum khat kan ni a, a mal malin inpeng tawn theuh kan ni. Doctor Hmuihmula, Ziaktu, Tony Ralte. Boruak chu a thiang nuam kher mai. Mipui zi nuaih nuaih pawh chu ngaihven awm pawhin a lang lo. A mitmeng de sar sar chuan a phur zia a rawn pho chhuak chiang hle. Ni e, vawiinah hian kum thum zet a haw tawh lohna a seilenna hmun Mizoramah ngei a haw tawh dawn alawm. A chhungte a ngaihtuah a, a nu duh tak, englai pawha ngaihven em em rengtu, thau liang luang, nel awm zet a ngaihtuah chhuah rual chuan a nui sak a. A farnu Kimkimi, sanghet tlet tlawt, nuih heh zet nena infiam leh chu a chak tawh kher mai. A pa erawh a ngaihtuah mang lo. Ni e, a tan hun a nei hman ngai mang lo a nih kha. Hmanang kha a la nih reng chuan. Thlawhna chhungah chuan a lut a, hahdam taka thut pahin a ruk deuh titihin a phone camera chuan pawn lam thla chu a la kual a. A kokia zawi te a rawn khawihtu lam chu a han hawi chho a. Hostess hmel tha leh pawisawi lo zet hian nui chungin, Sir, please switch off your mobile, a rawn ti puam ṭal a. A mobile lek vu chung chuan chu hostess chu mitmu pawng zawr zawr khawpin a melh ta ngut ngut a. Hostess chu a ngaihna hriat loh hmel zetin a lo ding ve reng bawk. He nu ngei hian a ni lawm ni? A mobile off tur a lo hrilh tawh kha. Tichuan chumi hnu lawkah an thlawhna chu che sualin mang ang takin a mumang atanga harh chhuah tumin a lo insang mar a nih kha mawle. Hlauhna namen lo hian a rawn tuam nghal a. Tinge a mumanga a hmuh nu hmel chiah chiah a lo put le? Minute tam a liam lo tia a hlauhthawn ang ngeiin an thlawhna chu a rawn ngheng ta lawih lawih mai le. Hostess aw puam nalh takin chi ai lo tura passenger te a rawn ngenna pawh an ngaihven tha hman tawh lo. A tawm thei ang berin a thu kawm nghal a, tawngtai a han tum ngial a, a hlawhchham chiang hle. Thawm bengchheng tak karah chuan Mizo tawng ngei a, Lalpa, misual ka ni, min ngaidam rawh, tih chu chiang takin a hria a. Vai tawng nen, sap tawng nen, tawngtai thawm chu a ri nuai nuai a. Chutah a ri bur a, ai mit thlawn tluk zet a thimin a rawn tuam ta nghal a. Ramdin, Ramdin! Tia tawng mawlh mawlh thawm avang chuan a hriatna thazam thi mek te chu a rawn che leh ṭan a, a rilru a buai thut. Mahse, thlawhna accident kha a hre chhuak leh thut a, a lu chu a rawn na ngut ngut nghal. A che thei der si lo. Ring taka Ramdin tia au thawm chuan a beng a rawn verh leh ngut ngut a, a Mizopui Ramdinah a tel ve a ni ngei ang. Keipawh heta hi ka awm e. Tia au chhuah a duh hle. A hrawk chu a phui tlat ni berin a hria. Mu chhuakin a rawn zem chiai chiai a, che sualna rapthlak tak theihnghilhin a chhing leh ta siar siar a. I lo harh tawh maw? Tia kut chum buangin a rawn dehna chu a lum hat hat. A mit chu a han ming kual a, ceiling var tak hnuaia bulb var tak chauh lo chu hmuh a nei lo. A eng lutuk chuan a mit a ti vai thei hial mai. A taksa chuan a miah lo va, a han indap kual vel dawn a, a ban chu a che thei ta miah lo. Mak ti taka a ban a han en chuan phuar bih a ni tih a hmu a, che sawn thei zia zang a lo ni lo. A ngaihna hre lo zetin a hawi a ruai a. Nu pakhat, kum 50 vel awm, sam kir chhur mai, lian zet hian intih nel awm tum takin a lo nui a. A bulah chuan pate lam Hmuihmul ki van mai, mitmeng hriam deuh hi a lo ding bawk. A kawr hak atang chuan doctor a nih hmel. Enge a awmzia? Khawnge ka awm? A aw chu a ri chang chang a ni. Tunah chuan i tha ve tawh dawn a ni maithei. Thluak natna chi khat i vei a, doctor te pawh an beidawng tawh tiin hei Germany return Doctor James Lianruala hian ni tam tak chhunga enkawl che a, Tunah mumal takin i rawn harh chhuak ve ta nih hi, i chhungte kan hrilh ange, tiin nu Thawi chuan a lo chhang a. Dawt a sawi a nih ringin rei fe chhung chu nu chu a melh a. Mahse, chu nu chu a chhuak ta daih. Hmuihmula nen chuan an inmelh leh ta ran mai. Hlauhna mak tak hian a rawn tuam leh nghal a. A chhan chu Mumbai atanga a hawn dawn zan hmasa ah khan chu pa chuan a hmai vun zawng zawng a lo hih sak vek tawh alawm. A mumang avanga a hlauhna chu a thunun hlei thei lo a ni. Engkim chiang takin a la hria. Thlawhna atanga an tlak hnu thil thleng kha a hriat a ngai a ni. Buia, ka va lawm em? I lo harh chhuak ta chu. Nu valai, hmel chhe lo tak, mitmeng dam thlap hian tap feih feih chungin a rawn kuah a, a lo melh ngawt ngawt ringawt. Hmuihmula chu a chhuak a, Nu Thawi kha a rawn lut ve leh chiah bawk. Thil awmzia hi ka hrethiam lo. Ka pi, tungei nih ka hre hauh lo mai, a ti ta tawp. I hriatna te kha zawi zawiin a la chak chak chho zel mai ang. Hahdam tum rawh, thil ngaihtuah vak vak lo la. Nu Thawi chuan a lo ti var. A ban chu a thip zawk a, mut chhuakin a rawn zem leh ta chiai chiai mai. Ramdin, enteh, a mawi asin. Pangpar var sar mai chu a hmai bulah a rawn lek kang a. Pangpar rim chu nge tui ang, a bula thu nula rim zawk chu tih a lo ngaihtuah a. He nula duhawm lutuk nen hian engti tih a inhria a, intawng nge an nih pawh a hre chhuak zo lo. Mahse, a fate nu niin chawlhni zinga fate thawhlawm semtu atan chuan a duhthusam a tling tih a hria. A hmui vam hiam leh kau tiar chu duhthawh zetin a zuk fawp dek dek a. A lo chhang let tha kher mai. A hnute kawh lah, a kawng fek rat leh a bawp sei thlarh te chuan a mipatna chu sawngbawl chiam ngai lovin a ti tho rang kher mai. Mahse chet lak a tum apiangin ngaihngam lohna lian tak leh pawi khawih nia inhriatna a nei tlat zel a. A nula a inpeih hnuah pawh a mipa zawk chu a inpeih ngam ve tlat lo. A thinrim ru teuh mai. A kut sei sal chuan a chal chu a rawn zut kual a, a chal sam chu a tuai pawrh a, an nui dun a, vawi leh khatah chu nula chu a bo leh daih teh nuaih chuan nula zawn tuma thawh a han tum chiah chu a mumang atang chuan a harh chhuak ta nghal a, chau zet leh fim karin khumah chuan a awn thla leh ta riai riai. Tlai lamah chuan kan haw thei tawh ang, A nu nia inchhal khan a lo ti a, a aw chu a nemin a zahawm ru riau bawk. A chauh em avangin engmah a sawi peih lo. Thil chu a nih dan danin thleng phawt se, tichuan a duh dan angin a la che chhuak ve ang chu tiin a rilru a siam a. Chawhnu dar hnih velah chuan a nu chu rawn lutin eitur a rawn ken sak a. A rilṭam zia a hre chhuak nghal. Ei tur ei tuma a va ban chuan a huat em em arsa a ni tih a hmu a, a kut chu a lei let leh daih. Arsa kha i duh ber thin si a, ti tau awka deuh hian a lo ti sap. A chhang lo, soup erawh a hawp sak a, tlem chuan a harh ta deuh. Thil thlen dan chu engmah a hriatthiam lo avangin ngaihtuah pawh a tum buai peih tawh lo. A tir kha chuan thlawhna accident avang khan a hriatna a hlauh niin a ring a, mahse accident kha chiang takin a la hre vek bawk si. Engkim, a chhungte, a nu leh a farnu te pawh an hmel hmai thlengin a la mitthla thei vek bawk. A awmna hmun hi khawvel dang daih pawh a ni maithei. Accident ah khan a thiang a, a thlarau chu khawvel hranah a kal ta nia ngaih mai te pawh a duh rum rum hial mai. Mama, U Zodini pawh a lo phei dawn a nih chu, tukinah a lo thleng chiah a, Champhaiah a han zin kha. A nau ni awm tak, mipa tlangval ve ur tawh, hmaifai ving veng chuan a ti a. Damdawiin atanga chhuakin a nu chuan a la hmuh ngai reng reng lo inchhungah a hruai lut a. Aizawl veng lar tak Zarkawt a ni tih erawh a hre ve. Hmanah secondary school a kal laiin Zarkawta a patea te inah a lo awm ve tawh alawm. A nu te in chu a nuamin a changkang kher mai. Bungraw man to fe fe a inhung khup a, a room nia an sawi pawh chu hmeithai intiah zet tur a ni. An hausa hle mai maw? a ti rilru a. Mahse chung in leh lo nuam tak tak te chuan a chhungril nun a ti hlim pha hauh lo. A buaina chu a zual zel zawk niin a lang. Thil mak tak erawh chu, chu chhungkaw zinga a farnu Kimkimi a hmu tel ve chu a ni. An inhmuh tirh chuan a va pawm chawt a, ṭah hawm hawm a chak kher mai. Kimkimi pawh chuan a lo ngai ve ngang aniang, a mittui a tling pam a. Kimkim, he hmun hi kan chhuahsan a ngai a ni. Ka nu bula kan let vat a ngai. Heng mite hi kan chhungte an ni lo, tiin a hrilh ru a. U, Remremi alawm ka nih. I la dam chiang lo a nih hi. Mahse, i tha vat mai ang. Nangmah enkawltu doctor kha mithiam turu lutuk a nia, a ti sar sar a. A mak. A tawng dan leh a nui hmel te chu kimkimi vek a ni si. Mahse, Remremi ka ni a ti tlat bawk si. A room ah chuan a tei nghut nghut a, a nu number hriat chhuah a tum a ni. A farnu leh amah chu eng thil emaw in a zial a ni berin a lang. Vanduai thlak tak maiin a nu number chu a hre chhuak zo tawh lo. Zanriah ei turin an rawn ko a, thu awih takin in hnuai lamah a chhuk thla a. Chutih lai mek chuan door bell a rawn ri tlang tlang a, Remremi a tan chuan Kimkimi chuan a va hawn sak a, an ri hlut. Kekawr dum mar nalh tak a ha a, a sam chu thlah dah deuhin a zial chho tawp a. Kawr dum tial loose hek hawk a ha bawk. Mahse a lang duhawmin a nalh kher mai. Ui, Ramdin, i tha tawh chu ka va lawm tak. Kelkangah khan i tan nasa takin ka tawngtai a, Pathianin min chhang a nih hi, a ti sap a. A mit fim kakah chuan mittui a tling pam. A kut chu a rawn vawn sak nghal a, hlauhna in a rawn tuam leh ta tlat. He nu hi a ni lawm ni? Khumpui kaipui a tum ngial puat thulh tirtu a awm zel avanga mang ang taka a inseh ruh chhan kha. A mumanga kha nu hmel leh tuna a hma a ding nula hmel hi danglamna pakhat mah a awm lo. Nuih lui a duh. A hlawhchham chiang hle. He nula hi hmel tha in duhawm teh mah sela a bialnu Seni ai chuan a thlang lo. Seni kha a hmangaih a, nupui a neih ngei pawh a tum a nih kha. Min lo hrethiam la, thiannu, ka hre ngai tlat lo che, a ti ta tawlh. Zodini chu a tawlh kir dawr. Na tih hmel zetin a rawn melh kawk a. A nu chuan, Zodin, hrethiam hram rawh. A thluak hi a la chak tawk lo va, zawi zawiin engkim a rawn hre chhuak mai ang, a lo ti vat. Zanriah chu ngawi rengin an kel ta hlawm a, a ei hnem khawp mai. An melh hrek hrek tih chu a hai der hmiah. Zodini chuan a rawn melh zauh zauh thin a, a ruk tak chuan a khawngaih hle. Mahse, Seni chauh a hmangaih si a. Zanriah eikhamah chuan a nu leh pa te chuan room ah an ko lut a, thu awih zel mai chu tha in a hria. Buia, i hriatna i hlauh fe tawh tih chu kan hria. Zodini meuh kha chu i theihnghilh kan ring lo asin. Kum chan ve dawn chu mu leh mal nei loin i khawsa tawh a. I thluak natna avangin keini ngei pawh min theihnghilh a. Midang emaw i intih chang pawh a awm. A chang chuan khawvel dang daih a awm ang ten i tawng thul. Khatih chhung zawng khan Zodini khan a phatsan ngai lo che a. I kiangah a awm reng thin asin. Keini pawhin mo atana kan duh ber a ni a, damlohna in tlak buak lo che sela chuan innei tawh turin ni asin. Pa ber chuan a ti dap dap a. In fapa Ramdina emaw min ti tlat hi ka hrethiam lo a ni. Ka hming chu Jeffrey a ni. Jeff tiin min ko thin. Champhai khua kan nia. Ka nu pawh Remliani a ni. Ka pa chu Nuntluangah a ni bawk. Mumbai-ah ka thianpa company-ah hna thawkin ka awm vang vang a, hmanni khan ka rawn haw a. Mahse, thlawhna accident avangin engmah ka hre mumal tawh lo va, ka harh chuan tihian ka awm ta mai a ni. Ka buai tak zet a ni, min puih dan te in hre mial zawk lo maw? a ti ta hmiah hmiah a, a puak keh ve ta a ni mahna. A nu leh pa te chuan mang an hmel zetin an melh a, an ngaihtuah hmel tak zet a ni. Bawiha, chutiang thu chu vawi tam tak i sawi thin alawm. Kan bulah i i taksa chu awm mah se, Mumbai-ah min chensan fo a. I sawi thlawhna che sual tih vel te chu a tak takah a thleng hleinem. Khumah i mu char char zawk a ni, a nu chuan a ti a. A rilru a buai thar leh ta. An thusawi chu a dik lo a tihsak ngawt thei tawh lo. Thlawhna che sual a awm leh awm loh hriat phawt chu a duh a ni. Chumi zan chuan mumang bo thak khawpin a muhil ve ta. Ni thum a liam a, thlawhna che sual a awm leh awm loh chu a zawt kual tawh. A lo awm miah lo tlah tak a. A hawn nia a chuanna thlawhna kha tluang takin Lengpui Airport ah a tum thlap tih a fiah vek tawh bawk. Anih chuan amah hi a dik lo zawk a ni ang em? A buai leh zo ta. Champhai lam biak pawh tumin a han bei ngial a. A nu number leh a nau number a hre chhuak zo tawh lo chu pawi a ti tak zet. A han zin mai a ngai tiin a inngaihtuah a. Mahse, tuna a chhungkaw thar te hian an phalsak an ring lem lo. A nu chuan englai pawhin a vil chawt niin a hria. A chungah a tha em em a, a lem tel miah lovin a ngaihtuah niin a hria. A farnu Remremi lahin tihhlim tumin theihtawp a chhuah ve reng a, Kimkimi a an em avangin a ngaina ve reng bawk. A awm tinuam lotu pakhat erawh a pa nia inchhal chhungkaw pa ber chet phung chu a ni. A chang chuan hmelhriat loh ang maiin a melh thin a, a mitmenga huatna lo lang te chu a hmuh hmaih ngai bik lo. A chang erawh chuan a tha duam duam hle a, a nui hmel nel awm tak phena a mitmeng nun rawng ru zet erawh a thunun pumhlum thei lo fo. Zodini nen pawh vawi hnih lai an inhmu leh tawh a, he nu laka a rilru put dan hi a hrethiam tawh chiah lo. A khawngaih piah lamah eng emaw chu awmin a hria. Mumbai a awm laia a hawn dawn hma kar khat vela zan tin a mu mang mak tak tak te kha chiang takin a la hre vek. Thil thleng tur a hmu lawk nia a ngaih laiin thlawhna chet sualna te, Doctor in a hmai vun a hihsak te kha a thleng ta bawk si lo. A thluak natna hnathawh a nih a ring ve ta rum rum mai. Mumbai lama a thianpa biak pawh a tum a. A thawhna company neitu a thianpa aw a hriat rual chuan a nui hawk. A chhan chu engmah hriat sual a nei lo niin a inngai hman a ni. Mahse, i sawi Ramdina leh Jeffrey tih hming pu thian ka la nei lo. Mizo thian ka la nei ngai lo hrim hrim. Ka hming chu Gamesh Chopra a ni, a lo tih takah chuan a dang a ro vek a, a thaw a cham mai dawnin a hre hial mai. A thianpa chuan a lo hre tawh lo nge a tak takah engmah a thleng lo zawk. A thianpa hming chu Sanjay Gupta a ni. Ramdin, i hnai zawm leh dawn tih ka lo hria a, duhsakna ka hlan a che. Zodini aw nalh tak chuan phone kal tlangin a rawn ti dam dap a. Ni e, kar thum chhunga buaina tam tak chinfel tuma a beih tawh hnuah a nihna dik tak chu pawm mai tha zawk a hriatna a nei a. A hnathawh thin nia an sawi, a pa company hnuaia thawh leh chu tha a ti a. A chhungte pawh chuan chutia rilru thar a han pu leh chu an lawm kher mai. A nu phei chuan mittui a tla hial. A nu, nuthau chum buang kha a mitthla ah a lo lang leh thin. A pa nen office lam panin an tlan dun a. Bawiha, ka fapa dik tak i ni leh hi ka lawm khawp mai. Kawng dang ka nei hleinem, a ti sup a. A hnathawh chu Mumbai lamah hnehsawh taka a thawh thin avangin buaina a nei lo. Darthlalanga a in en apiangin phirpui a nei a nih a ring thut thin. Amah tak tak zawk chu heta awm tur ni loin Champhai lama awm tur zawk niin a inhre fo thin. He buaina mak tak lak atang hian engtikah tak tal chhuak ang maw? Rem Remi meng a ruai chu mak ti zetin a thlir a, a sam kir chiat kha a nuai thur bum. A mitmeng chu a sen rum bawk. A rak tuar tuar a, amah chu rawn kawkin, Ka ui ni lo, ramhuai i ni, a rawn ti cheu cheu mai. A tawlh dawr a, a nau chet dan mak tak avang chuan a chim sung sung thei hial a ni. A kut cher tak chuan a rawn ban a, a nghawngah rawn rekin a hrawk bawk chu na zetin a hmet a, a thaw a cham lek lek. Theihtawpin Remremi chuan a let a, a kang chho dawr a, ceiling ah chuan vawm bei ang maiin a han bet thlawrh. A rawn chhuk melh kul mai. Rang zetin a tho a, room atanga chhuah tumin kawngka chuan nek hawng thuai a, step ah chuan a lum thla nawk nawk. A khei mit na vawt vawt avang chuan a meng ta hlawl mai. Mangchhia leh bawk maw? Thaw hlawi hlawi chungin thawhkan a han tum a, khumah a lo awm aw zawng lo mai le. Chhuat chu a vawt thlur leh nghal. Makti leh hlau zetin a hawi kual a, a thim deuh riai a. A awmna hmun chu living room a ni daih. A mumang kha a tak tak a ni tihna em ni le? A khei mit lah chuan a zual zel si. Thei leh thei loin a inbeng kang a, thawm reh dan em em chuan a ngaih a ti tha lo. Tinge step-a a lum lai te chuan tumah an harh loh. Step vawn ban zu chho chungin a kal bai saih saih a. A room a luh chu a hreh kher mai. Remremi kha a lo awm ang em? Remremi room chu a lo inhawng deuh hiai a. Tah zet chuan a ngaih a ngam ta lo. Mahse, intipa ve tak a nih avangin a chhungte pun buai chu a tum bik lo. Hlau chung chungin Remremi room kawngka chu a nam a. Kawngka bula switch chu a han on nghal a. A eng pup a. Khumah chuan tui em emin a nau chu a lo muhil si. A thaw huai mai. A room lam chu a pan leh ta a, mutthilh harsa a ti ngang mai. A ke nat chhan chu engtin tin emaw chhuan lam a siam kual a, an awih ve mai a. A pa erawh a ngawi run. A mitmeng thip takah chuan eng emaw inphum chu a awm chiang mai. Office pawh a kal peih lo va, chawhnu dar thum bawr velah Remremi accident thu a hre ta. Hospital lam panin kena chungin a nu nen an kal a, an va thlen chuan ICU ah an lo dah lut hman tawh a ni. A class bang chu truck bang sang nen insuin kawngthlangah a nawr thla a lo ni. Tumah na dam chhuah an ring lo. Mita hmutute sawi dan chuan Remremi zawk hian a va su lui nia ngaih thei a ni a, a scooty pawh a chhe hneh khawp mai. Eng han tih vak thei a ni rih lo a. Hospital veranda thutthlengah chuan an thu a, a nu chuan doctor a bi mek. A rilru a kal thui kher mai. Nizan lama a mumang kha a ngaihtuah chhuak a, Remremi chu a thi ngei dawn niin a ngai. Kimkimi anga a ngaih avangin a chhung hnai ber a ni a, a ni leh zel a awm loh chuan a tan nun a harsa leh sawt dawn tih a hai lo. Dar 20 a ri dawn hnai tawh a, a taksa pawn mut a mamawh tawh khawp mai. A zun chhuak chuan a mut chhuak chu a rawn ti harh ta deuh a, zung turin a kal bai auh auh. Toilet luh dawna darthlalang lian lem lo intarah chuan a inmelh thuak a, a va zung zo rawn leh leh chuan a han inbih leh thuak a, a tawlh kir dawrh mai. A thla lo lang hnungah chuan amah ang chiah hmel dang lip lep hian a lo melh kur mai le. A rak thawt a, mahse mi vei vak an awm si lo. Khur hlawk hlawk chungin a nu awmna lam chu a pan ta a. A thlan fim bawl ṭawk ṭawk chu a hru pawk a. A nu in ngaihthat loh hmel fahran a a lo en chu namnul tum takin a nui der vel a. A chhungril erawh khur nasa tak a ni. Khami zan atang khan a nun chu a thlamuang ta ngai lo. Remremi pawh zan hnihna ah a thi ta nge nge a. Remremi ruang te chu a hlau tlat. A awmdan chu hrehawm a ti a, a inhaw hial thin. Amah zui rengtu hlimthla awmin a hria a, Remremi a nih a ring a, mahse he hlimthla hian Remremi thih hma pawh khan a lo zui tawh tlat. Tlangval a pumpa e ti loin a dawih zep em em a, amah a mut ringawt pawh chu a hlau tawh. Thi dawn hnaia inhriatna a ngah tial tial a, a thluak natna chu a lo chhuak leh ta mai a niang tiin doctor hmuihmula pawh a pan tawh. Mahse, tun hun hi i paltlang chuan nunphung pangai tak i nei thei tawh ang, tiin a lo hrilh a nih kha. A pa lah hian a muhil lai te hi a rawn thlir niin a hre thin. A hnaah pawh a kal thei lo. Nikhat chu Zodinin a awmpui a, pangai takin an titi dun a. Zodini chu ni dang zawng aiin a hmel tha a, a insum zo ta lo. A tawng siam siam lai chuan a va fawp ta thut. Zodini pawh a hamhaih rei bik lo. A lo duh leh thlak hlelh ngawih ngawih hmu ta ni awm takin duhthawh zetin a lo keih let ve bawrh bawrh a. Khumah chuan an tlu dun a. An thawmhnaw te chu engtik laiin nge an inphelh sak tawn pawh hriat hman loh khawpin an che rang a ni. Saruak vekin an inpawm chial a, a tak ram erawh an la thleng lo. Inmamawh em emin an inmelh ngawt ngawt a. Zodini bawp chu a khupin an nawr kau a. A mumanga a tihhlawh tlin theih ngai loh kha a ti puitling dawn ta. Thil tla darh chuai avang chuan a tawp thut. Zodini chu a rak thawt bawk. Rang zetin an tho dun a. Khum bul dawhkan chunga an pahnih thlalak dun, frame mawi taka an tar chu chhuatah a tla darh nuaih. An inmelh haw ringawt. Ramdin, ka hlau lutuk. Room atangin tuemaw kal chhuak fua ka hmu a nia. A khur der der a, a kawr chu a ha nghal mawlh mawlh bawk. Kawngka a inkalh vek alawm, tumah an lo lut thei lo. Mahse ka hmu alawm. Kawngka lam chuan a va en a, a lo la inkhar thap bawk si. A mumang ang bawkin Zodini chu a khawih leh thei ta lo a nih hi. A thin chu a rim ru teuh mai. Frame tla keh ringawt pawh chu thil mak a ni. Eng emaw hi chu a awm chiang alawm. Doctor, thu dik a ni ka sawi ni. Min zuitu chu a awm ngei alawm, a ti khur dat dat a. Hmuihmula chuan fim zet hian a rawn melh vang vang a. Ka awih lo hran hleinem. Mahse, i thluak hi a la tha zik tluak lo tih erawh pawm rawh. Heti reng reng chuan ka dam rei lovang. Hlauhna in a tuam apiangin amah zuitu a nei tih a hrethiam tawh a. Hlauhna chuan a tuam ngun tial tial lehnghal. An chhungkaw awm dan leh mak tih deuh a nei lehnghal. Remremi thih hnu lawkah a nau mipa kha a bo zui ve daih. A nu leh pa zawh chuan zirna chhunzawm turin Bangalore lamah a kal leh ta nih kha an ti mai a. Mahse mak a tih zawk chu Remremi ngaia sun hle awm si hi a nu leh pa te hmelah chuan lu sun an nihna a lang teh chiam lo tlat. Thenawm khawveng lo leng te pawh an chin tan tawh a, Zodini bulah mak a tih thu a sawi ta tawp. Nia, i natna avang hian engmah i hre thei tawh lo alawm. Remremi hi i unau tak tak a ni lo a, thingtlang atanga lehkha zir a rawn awm a nia, i nu chhungte lam an niin ka hria. Mi bulah erawh i pa fa bik anga sawi a ni thung. I nu leh pa te hi an fel ka ti ngawt asin, a ti a. Kimkimi hming a hre chhuak ta zawk mai. A rilru mang lai chuan engmah a ngaihtuah thei tak tak ngai lo. Nitin injection a la ziah a, chu chuan a hriatna hmanna kawngah a pui dawn niin an sawi. Pawn a chhuak ngai lo va, dik tak chuan khawi hmunah pawh a mikhual tlat a tin ni. Zodini chu a thian neih chhun a ni mai a, a ngaina tawh hle bawk. Mahse sex erawh hmanpui a tum leh tawh ngai lo. Amah ah hian kim lo awmin a hre thin a, enge kim lo tih erawh a hre hek lo. Zodini sawm angin bazar lam panin an inkhalh chhuak a, pheikhawk dawrah an lut a. Zodinin pheikhawk a en mawlh mawlh lai chuan tlangval sa tha lam hian ngam tlak fe hian a ban bulah a rawn hnek fiam zauh. A hmuh tawh hnu chu niin a hria, tunge a nih tih erawh a hre chhuak zo lo. Nupui i nei tawh em? a ti luam a, nui chungin a lu a thing a. Seni chu min lo biak rawh aw, a ti leh a. A lu a vuak chawrh ang maiin chu thu chuan a nghawng a ni. Seni, Seni kha, ni e, a hmangaih ber kha. He pa hian a hriatpui chiang lutuk, mahse tunge a nih le? Thianpa, accident avangin ka hriatna thenkhat ka hlo a, tungei nih ka hre chhuak zo tawh miah lo mai. Kan la inkawm leh theih nan i number min pe phal ang em? a ti a. Chu pa chuan a phone a phawrh a. Chutih lai tak chuan Doctor Hmuihmula leh nula pakhat hi an lo lut mek a. Hmuihmula chuan a thian thar chu a rawn nek sawk. A phone chu a thlauh nghe nghe. Hmuihmula nen chuan an kun rual a, phone chu an zuk ban rual chiah. Hmuihmula phun sep ri chu a hre pha a, a thian chhar thar bulah chuan enge a sawi tih erawh a hre lo. An rawn hawi chhuah leh chuan tlangval chuan, Kalna tur hmanhmawh deuh ka nei a, kan inhmu leh dawn nia, a ti a. Auh zui hman miah lo a chakin a chhuak ta daih. Ramdin, i thian hlui te avanga rilru buai taka i awm hi ka duh lo. Kha pa kha ka hre chiang. I dam loh lai pawn a rawn kal tawh. I hriatna hloh kha remchanga hman a tum niin ka hria. Chuvangin ka hnar bo a nih kha, a ti chang fak a. A mitmeng chu a hlauhawm ru kher mai. Mahse hmui hmula hi a ring zo tawh lo. Thil dik lo inphum chu a awm chiang alawm. Seni kha engtin nge a hriat? A hming dik tak hi Ramdina ni lovin Jeffrey ngei kha a lo ni reng zawk lo maw? An khua pawh Champhai a nih kha. Kha pa kha hmuh leh a engkim zawh a duh tak zet a ni. Mahse, Aizawl khawpui zau lutukah hian a tawng leh kher ang em? Hmuihmula chu rum zet a melh chungin Zodini pawh ngaihsak tawh lovin thu dik hre turin a chhuak ve ta nghal a. Khawthim dawn thlenga a zawn pawhin a hmu zo tawh si lo. A ṭah a chhuak hluah hluah mai. Seni, nangmah i ni tiraw? Ka hmangaih. Ka lo kir leh tawh asin. Tiin Seni hmui sen hiam chu a lo fawp a. A hmel chu a that ngaiin a la tha reng mai. Mahse a kuahna atanga tal pitin amah hlat zawngin a hnung tawlh riai riai a. A au zui lawm lawm na a a kal zel si. Mang ang takin a va ban tawk tawk a. Mahse, Ramdin! Ramdin! Tia kotu aw avang chuan a mumang chu a bo leh ta. A nu chuan lainat hmel zetin a lo melh reng a. Ka nu, Seni ka hmu duh, a ti a. A nu chu a bang bo kher mai. Chumi kar chhung zawng chuan Zodini nen an awm dun a ni mai. Ei tur a siam sak a, a barh a, a bual fai bawk a. A nu ang mai a ni. He hmeichhia hian a hmangaih tih chu mi mawl ber tan pawh hai rual a ni lo. Ani pawh chuan tih tak zetin a ngaina tawh a, a hmuh loh hlek chuan a lam chung thin. Zirtawp zan a ni a, ruah a sur bur bur a, ṭek a tla bawk a. Zodini chu haw lo mai turin a ngen a, a chhungte a va phone sak a, an lo rem ti mial mai. Engvanga a ni thluak lam tha lo hi lo duh a lo ngaina ve viau nge maw an nih chu le? Ele, sum maw le? Zodini hi chuan a sum leh pai tel lo pawhin a hmangaih ang tih a ring. A nu leh pa te erawh chuan a rokhawm tur tam tham tak an it vang a ni pah fawm ang tih a ring thiam ve tlat. Chumi zan chuan puan inzawn rialin an mu dun a, an thawri chu a ring tial tial a. Namen loa chhungril inmamawh tawnna chuan zahna bo salin a chet dun tir a. A tawp thleng tura an inpuahchah laiin a room tukverh darthlalang chu a rawn keh leh ta chhuai mai le. Hei em em zawng ramhuai thil tih a ni tawh ang. Thli a tleh nasa em alawm tiin a pa chuan a ngaihthat lohna nuai bo sak a tum a, mahse a thei tawh lo. Tuemaw amah zui rengtu thil tih a nih a ring tlat a ni. Inah amah chauhin a awm a, phone directory chu a bih ngur ngur a. Champhai khua hming list chu a zu thla ziai zai a, a biak duh hming a hmu mai si lo. A keu let a keu let a, a vawi thumna a hmu ta hlauh mai le. Hello, hmeichhe aw, tham chhil chhel hian a lo chhang a. Hello, Ramdina ka nia, Aizawl atangin tunge ka biak aw? a han ti a. A rawn chhan leh hma chuan phone chu a thi ta bul mai. A dial leh a, vawi tam tak a tlang thei ta hauh lo. Chungte chuan a ngaihthat lohna a ti zual sauh. Tlaiah chuan a nu bulah Champhai a zin a chak thu a sawi ta a. A nu chuan a pa mitmei veng tak chungin, Dam chiang phawt rawh, a lo ti a. A hmel chu a ngui riauin a lang. A nu hian tun hma ai khan a ngaihsak tawh lo niin a hria a, mahse a mut tawh hnuah a khum bula rawn kalin a biang te chu a rawn chul thin tih a hria. A pa erawh a ngaina tak tak thei hlawl lo a ni. Zing dar li a ri dawn tep tia a room kawngka chu an lo kik dawt dawt a, a va hawn chuan a nu thlabar hmel a hmu nghal. Doctor James-a a thi a rawn ti. Lehkha phek eng emaw zat chilh khawm chu a lek a lek a. A chhiar tura Doctor James-a hnutchhiah chu a ni ngei si a, a ngaihna a hre lo viau. Doctor James kha ani chuan hmuihmula tiin a rilruin a ko mai thin. Mi fel tak ni lo mah se, amah enkawltu ber a nih avangin a thi thut chu pawi a ti ve hle. A thih dan mak tak avang hian amahah nghawng awm dawn tlat a hriatna a nei leh nghal. Khami zan khan damlo serious deuh an rawn dah lut a. Doctor James-a koh tuma nurse kal chuan a office-ah a nghawnga syringe invuah chunga thi in a va hmu kha a ni a. A lo meng pual hru a, hlau hmel te pawh a pu e a. Engvanga ama nunna la ta mai nge a ni ang tih tuman an hre lo. A dawhkan pawh duh a envelope uk kawmah chuan Ramdin atan tih a lo inziak kuau a. Chuvanga chu lehkha chu a kut a awm a ni. A chhiar duh lo lui a, mahse a chhiar a la ngai dawn tho tho tih a hria. Jeffrey, tuna Ramdin a lo ni ta hnena ka sawi tur hi ka thih hnuah a chhiar dawn avangin a phuba chu ka tuar hman dawn lo a, ka la lawm tal e. Ka sawi tur hi thu dik tak vek an ni a, ka thil tih tenawm tak avanga hremna chu thih hnu khawvelah ka tuar dawn tih ka hre bawk. Kum sarih liam ta ah khan Germany ramah doctor zir turin ka kal a, ka thiamna sang tak avang chuan Mizoram sorkar te nghahhlelh leh innghahna ka ni. Ka zirna hmunah chuan mitdawi vaih thiam pakhat a awm ve a, Canadian a ni a, doctor thiam leh kan entawn ruk tak a ni thin. Ani nen chuan engtin tin emaw kan inkawm chho a, kan kal bing ta deuh a. Mitdawi vaih lam thil te chu a rukin min hrilh thin. Mahse ka uksak teh chiam ngai lo. Mak ka tih ruk erawh thlarau a ko chhuak thei chu a ni. Ka hmuh lai ngeiin mitthi tawh taksa chhungah thlarau a ko lut a, mitthi chu a lo nung leh ta mai a. A tir chuan ka rap viau a, tuma hnena sawi chhuah a phal lo. Amah ka hlauh em avangin ka sawi chhuak ngai lo bawk. Rei tak chhung kan awm dun takah chuan a thiam thil te chu ka hre chho ve zel a. Setanis a ni tih pawh ka hre chho a, mak ka ti lo. A thlarau chu Setana hnenah a hlan tawh tih te min hrilh thlap. Doctor lar leh hlawhtling tak a nih theih nan a thlarau chu a dahkham ta hial mai. A hlawhtling reng bawk a. Khawvela doctor thiam ber ber te pawhin an rawn an rawn tam ber a lo ni ta a. Kei pawh hlawhtling inti takin Mizoramah ka lo haw a. Theihtawp chhuahin tihdamna hna chu ka thawk a ni. Vanlai tla an tih ang hi ka ni a, unaupa pakhat chiah ka nei a, ka nu leh pa te ka hre lo a. Ka unaupa nen chuan hnuchham in atangin nupa khawsak harsa ve tak ten min la chhuak a ni. Mahse, ka nu leh pa te khan kan unauin min hmangaih em em a, lehkha thiam thei tak kan nih avangin kan zirna senso chu scholarship kan lakin a phuhru ve thei deuh a. Harsa takin inzir chhuak a, mi rethei te chunga ngilneihna lantir hi ka mize pakhat pawh a ni ve reng. Ka unaupa erawh sumdawnna lam a buaipui a, a hlawhtling hle. Germany-a ka awm hma kum hniah ka nu leh pa te chuan a kum zawnin min thihsan a. Ka nau phei chuan a tuar thiam lo hle. Mahse, kan puitling hmanin kan inenkawlna khawp sum chu kan thawk chhuak ve ve tawh a ni. Mizorama ka rawn chhuah chhoh pawh chuan ka nau lo chu belh tur ka nei lo a, ani pawhin min ngai em em thin. Nupui neih ka tum ka tum ve tawh a, mahse ka bialnu chhungte chuan kei fahrah mai mai chu makpa atan min lo duh awzawng lo. Pasal dang an neih tir a, chutih lai chuan ka fa thla hnih mi a pai mek a ni. Ka rilru na mang ang lutukin lehkha zir lamah ka inpe pumhlum ta a, tihian doctor ka lo ni ve ta hial a ni. Ka nau chuan fapa pakhat chiah a nei a, a hming chu Ramdina a ni. Min ngaina hle a, kei pawn fa ang tak takin ka en a, ka duat tak zet. Mizorama ka lo chhuah chhoh hnu kum thum a liam tih ah ka fapa anga ka en Ramdina chuan natna khirh tak a tawk ta tlat mai. Thluak cancer a ni tih ka hriat tirh chuan ka mittui hi a dir zung zung hial a ni. Fapa mal, a pa rokhawmtu tur. Kan thlah kal zel tur a nih avangin theihtawpin a nunna chu pawh seisak ka tum a. Operation pawh vawi eng emaw zat ka ti tawh. Rei vak lo chhung chu a tha a, a rawn chhuak leh zel si. Zan khat phei chu a buai zual a, an in atanga tlan chhuakin an thenawmte vawk chaw chhumna bulah a va thu ta reng a. A rei tak em avangin kan va en a, ka rei. Ramdina chuan vawk chaw chhum chhum so hlimah A hmai chu lo phumin a lo chal chang mek a lo ni. Thenawmten an hre lo pawh chu a mak hran lo. Hetianga awm fo avang hian ngaiah kan lo nei deuh tawh a. Eng em ti lo hian amahin a lo haw ve leh mai zel thin a, kan lo ngaihthah ve bawk a ni. Rang takin hospital ah kan hruai a, a chatthla dawn ruai a ni. Chutih hun lai chuan Mumbai thlawhna accident avanga hliam tuar te leh mithi te chu an mu dul bawk a. Tlangval pakhat chu a chatthla ruai tawh a, a taksa lang thei lamah hliam a tuar lo va, a kaw chhunga thisen put nasa tak avangin a thi mek a ni. Hospital chu mang anna hlir hian a khat a ni ber. Tlangval chatthla mek bulah chuan ka ding a, a hmel chu ka melh tlawk tlawk a, ka fapa Ramdina hmel nen danglamna awmin ka hre lo. An kum pawh a inrual khat viauin ka ring. Chutia na tuar thi mek ka en lai chuan ngaihtuahna tha lo takin min rawn luah a. Operation theatre ah rang takin ka nawr lut a, Ramdina pawh ka nawr lut nghal a, midang ka hnawt chhuak vek a. Ka thianpa min hrilh angin chemtein ka ban ka zai thi a, chhampual tur chu chhamin ka rilru chu ka sawr bing a. Tlangval thi mek taksa atang chuan a thlarau ko chhuakin Ramdina thlarau chu chu tlangval kaw chhungah chuan nawr luh ka tum a. Mahse ka hlawhchham. Ramdina thlarau chu a kal bo tawh. Tlangval hmai vun chu hikin Ramdina hmai kang so luaiah chuan ka bel ta a. Tlangval hmai erawh ka tuam a. Chutia ka tih zawh meuh chuan a lo thi fel der tawh a ni. Tichuan Ramdina taksa, nunna nei tawh lo chhungah chuan tlangval thlarau chu ko letin ka nawr lut ta. Awih harsa i ti ang tih ka ring. Mahse, Setana tanpuina zarah ka ti thei tlat. Ka fapa chu minung a lo ni leh ta a, a hmai kang pawh vun thara thlak a ni ta bawk. Ramdina taksa awm kha nangmah Jeffrey kha i ni a, kha taksa kha i taksa a ni tawh lo. Chu chu hmanni lawk a thleng angin i hre maithei. Mahse kum khat a liam tawh. Khang kum khat chhung khan nasa takin i thlarau hriat rengna chu thai bo ka tum a. Ramdina anga i inpawm theih nan hian thil tam tak ka hmang a, ka hlawhtling nual bawk. Amaherawh chu i thisen zawmpui, i chhungte erawh i theihnghilh thei lo. Tu ngei ni tih pawh a changin i hre chhuak leh thin. Ka thawhrimna chuan rah tha a chhuah ve zel a, ka naute nupa bulah chuan i natna avangin chhuan lam tam tak ka ka nei a, ka sawi zawng zawng an awih zel bawk. I nihna dik tak hmanga zawhna i neih huna an chhan dan tur che pawh ka hrilh lawk thlap tawh a ni. Amaherawh chu ka nau hi mifing tak a ni a, a rukin i chanchin nia i sawi te kha a lo chhui a. A lo dik zel si avangin a ringhlel a, min zawt ta a. Keipawn tha takin ka lo hrilh a, hriatchhuah hun a la awm dawn tho avangin a fapa an hmangaih em avanga ka ti nia ka inhriat vang chauhin min ngaidam a ni. A nupui pawh engmah a hrilh ta lo reng bawk. Tichuan in in lama in hawn dawn khan buaina awm palang tih hlauin i chhungte dik tak kan zawng chhuak a. Ka nunah a vawikhat nan ka thil tihah chuan ka inchhir ta a ni. A chhan chu i nu kha ka bialnu, ka fa, thla hnih mi a nih laia a chhungten pasal nei tura an nawr liam kha a nih avangin. Ramdina nen in hmel a lo in an em em chhan pawh kha nang hi ka fapa, ka thisen i nih vang a lo ni. Min ngaidam ang che aw. Mahse, a nih tur ang a ni tawh a, huaisen taka ka hmachhawn a ngai a ni. I farnu Kimkimi i hriat rengna hmang khan i nihna chu rinhlelh tir che ka tum ta a. Remremi kha hmeichhe awm tha duh lo, KS ang deuh chi hi a ni a. A hmel lan dan thlak sak a, mi hausa fapa farnu lem a chan a, sum thahnem tak hlawh chu a lo chak sakhai a. I nau ni awm tak, mipa erawh kha chu ka spy a ni. I awmdan thli thlai tura ka rawi a nih kha. Mahse chungte chu ka naute nupa bulah chuan i natna vangin a ngai rih tih thu hmangin ka hneh a, hnialna min nei ngai lo. Ka experiment chu a hlawhtlin leh tlin loh ka ngaihtuah reng thin. I tha chho zel dawn emaw ka tih laiin Ramdina thlarau kha rawn let lehin min rawn tibuai ta tlat mai. A taksa chu a duh thu leh midang chen ve a rem loh thu a sawi cham chi thin a. Remremi kaw chhungah lutin a tih thaih thul che. Remremi khan hlauhna a neih tak avangin bansan a duh a, keiin ka rem ti si lo. Ramdina thlarau bulah Remremi tibuai tur leh dah bo thei a nih chuan a taksa ka pek kir theih tur thu ka hrilh a. Tichuan Remremi taksa thununin accident a tawh phah ta a nih kha. Ka mi rawih pakhat khan Remremi a thi tih a hriat khan hlauhna neiin min bansan a tum ve leh a. Kha pa kha chu keimah ngeiin ka phum bo ta a ni. Ka a vek tawh. Ramdina thlarauin min chim buai chhen avangin ngaihtuahna mumal ka seng thei lo a tin ni. Ka thuruk hi hailan a nih ka hlau ber a. Ka nau ngei pawh hi ka rinhlelh chang leh ka enthlak chang a tam ta. Ka thlamuang ngai lo a, Pathian ka au ngam lo bawk. Ramdina chuan min vo tan ta a, a taksa ka pe kir lo a nih chuan nangmah kal tlanga ka thuruk puan darah min vo a, ka hlau a ni. A taksa ka pek let dawn chuan ka thah che a ngai dawn a, a vawi hnihna thah a vawi hnih nana thah che chu ka ngam tawh thlawt lo a ni. Ngun taka ka ngaihtuah hnuah keimah hi kal bo ila, nang chuan a nih niin khawvel hi hmachhawn ta mai la, tiin. Hmuihmula thuziah a chhiar zawh chuan a thaw hawk a, engthawlna mak tak hian a tuam a. Ni e, a hriat duh ber a hre tawh. Amah chu a dik a, thil dang chu a lem a ni tih hi. A nu leh a naute a ngaihtuah a, a pa in a ngainat loh chhan pawh a hre ta. Tuna a pa lem lem in a ngainat loh chhan te nen. Engtia chet lak chi nge tih erawh a hre lo. A taksa chu a tawih ral tawh a, kir lehna tur a nei lo. A hmel erawh Jeffrey ang tho kha a ni. He chhungkaw hausa rokhawmtu a nihna hi tlansanin kum kal ta a amah lo sun tawhtu a chhungte bulah thuruk mak tak puangin a kir leh dawn. Ka u thuruk avang khan min chhuahsan lo hram rawh aw. Ka fapa ni mai rawh. I chhungte pawh ka tanpui ang. Kir leh mah la, mitthi i ni tawh an tan chuan an lo pawm thei tawh kher lo thei che asin. A pa lem lem chuan a ti sap sap a. A hmel chu a va en a. A mitmenga amah thlak hletna leh chelh duhna chu a hmu chiang hle. Ngawi rengin a chhuak a. Nili a liam tawh. Thutlukna a la siam thei lo. A rilru thawpik lutuk tih kian nan a inkhalh chhuak a. Liandala pakah thlifim a va dawng heuh heuh a. A chau a ni. Ramdina thlarau reh ta hmak erawh mak a ti a, a ngaih a tha lo hial zawk. Jeff! A hnung lam atanga rawn kotu Ori chuan a thinlung a chhun zawk mai. A lehhawi a, a hmaah chuan nula te lam, ngo vir ver, sam dum hlap, mitmeng vai riai mai chu a lo ding a. Hmanai khan a cher a, a hmai a dang bawk. Thli thawiin a mit fim tak atanga mittui luang a chhem tle set set te chu a hmu. Seni! I thi lo tih hi ka hria. Ni e, i thih ka phal ngai lo. Ka tel lo a mitthi khua a kal chu i duh lovang tih hi ka hria asin, a ti sep sep a. Va pawm lawk mai tuma a ke a pen lai chuan sir lam atangin Ramdin a rawn ti puam ṭal a, Zodini lam chu a va hawi vat. Seni a en leh. Awm ngaihna a hre ta lo. Nula pahnihte inkarah chuan a ding a, nula pahnihte chu che chang lo lekin an inmelh dun ta ngawt ngawt a. A tawp ta.